ral khuya tha pasal tharo rumte bung somthum pasarina ziak tu Vincent pachuau nuk vela chuan hetingot chuan adik don lo meichar tur siam thuai teu ati ta ka chuan meichar tur ta chu an han dap khom le ria meichar ten han chitak nuwa chuan thang hiang isu nu chu an muta thuaya an nu an mu ta ka chuan thuya tlan thei an rin lo awangin an man mo vut du talofa muang changin an hnu muwa chuan an zui ve ta zela thang hiang i chu thim zinga khoilam nge pan tur ti po shelo chuan amazona athei anga chakina tlan lok zela ama zui tu anom le om lo hriat tumin a hoile zau bok athim boxi ani meichia po zezoi chi nu na mai ang hi ani boxi nen lau chung chuan malama pan ve zela thui tok takatlan nu chuan a halu tuk chu thu noka thom enge mo atam boxi solreina chi ni heklo malam pan tura an pen le chi chu khuar dai palin athlang oya chuan alum thlata chi mai ruam khuar thuk ve tak thingtang le nong nokin anno kha mupa chuan atlaluta tho chuak le mai tur po in sakna anei talo asiat na chuan a hlat tiala engma hre zui talo ahan harle chuan khua alo eng iar to theilovin an tho chuaka atlak lu na khuar la chu athu gro phian mai si engtin nge alon chuata kangti angai tu mek lai chuan a chak dewa chuan thom a hreta ngoi rengin thom chu an ngai thawang wanga nuk vela o nge chuan elama hian an nu hi chu akal nge alom zong kual vatro kan mu nge ngai ania khanu nei na tur khan kain seng hnem lutuk to ati lung ri chu a hreta a hlau kher mai atlak na khuara chuan ngoi rengin a thu tangota reitok taka thut nu chuan a thom hriat te po in akal pel to ni in a hria om na tang chuan a chua vat angai ti a hria rilla chu atam em mai le ngal thei top chua atlak na kora tanga chua tuma an be ngat ta ka chuan a chuak ve thei ta rama a ha lutuk le dangro lutuk chu atlak na kor kama chuan amu thlopa alo mu hil zui ni turani a har le chuan khua lo tlai le rui to apum ruak lutuka wang chuan atha po azoi viu to mai le ngal alum nalama khan apuan te chu atai thler nul mai bok chaw tak chungin alum tran nalama chuan awak chho le ta alum tran na ko a thleng chho chi tia chuan a om na lam ron pan thom a hra zui ngal a hlau lutuk ti ngai na hrelo chu mai hupin alo thu top mai ma serin lo tak main sakhi tuai hi aron chuak no mai chu sakhi la chuan mishing an hu phut chu hlau bakle ngina tlan se zui ngal muang changa tho chuakin khoilam nge pan tur ti po shelo chuan an kholam nia arin lama chuan akal vele ta top maya thui po kalmain korte tui luan ker na mun chu athleng lola tui chu du tho takin adot khola tuya in zo chuan har deuh huai na in hria malam pan chuan akal le ta ama chaw to bok nen apen trok hi ne to maya alum na khan akhup asona deuh bok nen kal chu harati kher mai kuala chu aniam ruai to mai si zan lo thleng le mai tur chu ahu phur tak zet to ni athanei zong som khomin malam chu apan ram rama thui pola kalma in rambal lamin engtur mai chu ama loka alo oma rila tram to bok nen apan nai ngal thuaya akuai bala a ngal bor mai adu to kai zo chuan apum ruak lutuk po aziom ta khuwa thim mai don sia zana wa kul le vak chu zuam to mol heklo riana tur mun him lai mel chung zelin malam pan chuan akal le thuaya nakin dewa chuan puk aleng tok vel tur chu muin ta chuan ria phot mai atum ta ani kuaron thima zan lama thom chua chi nung cha ta chuan thom anron chuale ta nak mai ram hnuai nga ngani boka me chia mai tan chuan hriat nuam lo tak tur po tam hle
lawin omzia anei lo ti hria in abeng chu an hup le ngot thin muthila tum la in athom hria te wang chu na mu hil thei mai tlat lo zan rei tula khuala chu avot tul mai le ngal uk chunga chuan kom salina muran maya a chaw tong khong chu lo mu hil ve ni ngai turani an har le mek chuan khualo var le der to uk chua sana malama pan le tur chi achu nuk vela tenen chuan an in tok ta chat mai le nuk vela chuan dam duam hian heta ni moi lo om renga nga nge ati so mai le o trulova kan ha rep ringo talom local role ti in abana chuan ron manin akai ta dora thang hiangi ti ngai na hello chuan min kal chak puilu tuk anti sapa nuk vela chuan o animo thui oi don chuan muang chang in kan kal mai aniang chu nui da vur chung hian alo ti dam ang thluama do sanga te po anti tur anti zo to boka kon zau bol pu chu kovin an hliam ta chu an hanin en kol tir le te a chumi nuwa muang chang in kon zau chuan chua santa an chaw tlang de unge ni thui po kal lovin ria buk an sual thuaya zan ria te buat sai zung in an in pe chuan an bar fel ngal thuaya leng len hun om vela chuan an mu nar tlak to hlomani do sanga chuan amanga thang hiang i lo hmuin melero alo ngui ngiai maya athom no te la chu alo trip shep mai boxi bia ka tum lai na trong a hre thei lo nge alam re ngaron hoi thei si lo a mela chuan mang an na thuk taka nei tia lang theya chutia mang an mel taka alo hoi riai lai chuan do sanga chu har hlol mai amu mang chuan ngai tualet nau nawa angai thalo ta viu mai ma se mu mang mai wanga tlangwa la pumpa lo phi buai chu azak ve de boxi kuala chu alavar mai donin a hre boxi lo nen muthile tuminan tluzal le ren rona ma se mu ta chuak thei to tlat lo mengkaramu in thang hiang ingot chuan aril ru aluata eng anga man mo point kalse an omna tang hian kara nili emo ninga emotal chu anri angai don tho ti chu achiang na samai si chu tiang vel angai tu kual mai lai chuan leilunga ron lang tanta a tho ngal thuaya meitenun tura ain buat sai lai tak chuan a thian te ho po chu an ron tho ta phaka ralji kale ro buaya ti lo chu tlangwal chak tha the tho an ne boka zan khat tui takan han mutta ka chuan an hliam te po dam deuh huain an hre hlomani tuk chuan ten han buat saya an in pe fel nu chuan mun rem chang dewa e turin an fun tha kalan siam zuita do sanga mel mai chu ralji ka chuan a chi gru kher mai afa pachunga hian thil dik lo enga mo thleng a om ni a hriat na nei tlat nakina chuan taya enga dik lo a omami mel mai a dik tlat lo ati chuak ta nge a do sanga chuan a pa chu enin a eng dik lo ma om lo ve ka thae tingota changin ma chu a hruai zela do pora po chuan do sanga hian engemo man mo na tak anei ani ti akal le sok thin dana chuan alo man thiam ngal mai bok ma se zo ero azo du bik lem lo ni atlang san viu nu chuan korte pakhat kama an chafun te chu an eita anei kham chuan vai bel te an hanzule te a kalan siam le ta ngala do sang a ma hruai chu a hriat lo hlanin alo kal le pur mai thina ralji ka chuan a fapa om dan chu makati tak zet to biak lo chuan tonga tum boxi lo ngai tu amuk tak nei ni om takin angoi run reng mai boxi mual ni vel anin palliam le nu chuan ralji ka chuan taya engtizia uizon ang vitamin kalpui mai le atile tange a do sanga chuan o animo ke hi ka kallak lo to chuan kalau kal le vut thina pasal tha khan ma han hruai to jok te se ti in zalo ti hriat tak hian aron nui saka vai bel ben khat zuk zo hun om vel an chol jok nu chuan kalan siam le ta do pora chuan ma hruai ve ta thung chutia in belem lova malam an pan mop lai chuan
an ma chuan silai han puak dop ri an hria an ding ngal thap ralji ka chuan ram chuak an ni don chu tiru kal zelangu ria buk sual na rem chang po mel ngal zel pokila ni po aniam to em hi ati ta ka chuan do porapon ma ruai zui le ngal ma se ngai tharlo na enge mota ka nei tlat mual khatan han kal chuak le chi chu an pia dewa chuan in hnial thoman hreta do sanga chuan atu te chu ni don mo ram palai lenga in hnial ta bong bong chu an ti sapa do pora chuan kan va chian don am ni tin ralji ka chu zot ti hian aron mela ralji ka lo buk ngau ta ka chuan thom dim takin apan phei ta ngala mautlu nga vel chau an kal man tia chuan an ma chuan thir chang le thir chang in khakri bol bol le in ro sa thoman hreta an kal chak sawa an pialok ruam zol la ya chuan pasal tha ti hriat tak pani hi an lo in be chu an va mu ngal an bulloka chuan sajuk chal ki thazet hi alo let bal boka an thui hruai te ve ve ni om tak hi an lo in ep thap boka laya chuan pasal tha pani chu an virton dun zok mai an in be tok boka amu no man titlang boka niang tu ma reng in thoman sualo mitladon in an thlir thap ringot mai ani do sanga chuan do pora hnen a chuan pasal tha tu songa tlu zo kairin avati suwa do pora chuan rin thiama har khom mai anin beitok view mai sia ma se apate de uzok so atuana thade uzok ni inalang alo ti ve thunga anin bei reita ka chuan hliam tluk pui tham si lo chuan anin siam ve to do sanga chuan sain chuan ni mela nun na chan nan chuna ho de umange pasal tha thel kan vatum don am niang ati ta ka chuan do sanga chuan trul ti te chiam lo ma se do sanga thu hi engma hniala tum lo niang miang ti pa in apen suak nga la e kha eng ti zia khatia in ral be tak chiam mai le an ti ngal lunga a in beila ya te po chu an chol ngal do porate lam churon hoi phei ngalin pakhat jok chuan lo in rol su he chu mi mal buena ni aron ti vin laka do sanga chuan pu te u sajuk pakhat nun na ai chuan in nun na kha a hlu jok lovem ni khatia juk chal pakhat wang mai maya nun tha pa in be chiam ngot ta chu adik love du tok ram te u thu tha soi fel tum jok te u aron ti dam dapa apate jok chuan thu tha soi fel du miu heklo siam roi maya trula ni hi alo ti ve thunga do sanga bok chuan ashim shimin so tu ka nge ni renga an ti chuan pakhat jok chuan kan chunga ro rel tu atan tun nge ruat cheu aron ti rum le ul mai do sanga chuan e khai pasal tha in chunga ro rel kan tumi kholo mai nun na lo kher lova in buaina hi chin fel thei ani lo mo kan han ti mai ania indu dan ani chuan han in beile ta po cheu kan lo thlirang cheu ati mek la in ralji ka te ho pon an ron po ve ta apalian zok la alameng rum ul mai si chutia ralji ka telam abe pui pa in a hoile zok lai chu rem changa man tumin apalian zok chuan a chem chu avai chuak thut maya ma se sa fu mai na chem chu chem dangin alo khak per man tatlat do sanga chuan chu pa churum takamelin nang hian an sai chu pui zo ka ni nge yang mi in ring lo lai po kutla ki hnial lo dana hian atirum veta almai apate zok chuan amai mai cha chuan khatianga che ti tho khang lan chu le ti pa in abo phei ve le ta apalian zok chu lo person ngal dorin a chem chu an vai chuak ve ngal popa ani po chu na sat fu bik lo a chem vai la let le chi atia chuan apate zok chu aron dok chuak zoka a thlen sil ma chuan veilama per zo pa chuan avir thuta a chem chuan vai thlok zok maya apalian zok chu atre ta thot mai anung zang kak duai atang chuan thisen aluang ngal zoya chu chuan atruana ti fum tatlat ron bo ve pop ma se abe pui pa tan harsan na atling phatatlat lo ato pa zong nun a hlut ve ani nge yang ching chi nokin achem chu thlauta pasal tha ichake aron ti chuak ta apate zok chuan nui sak chungin thoro le
in chu buai ngai lo khan kan chan ho thei renga sin mole ti paina kai thota ralji ka chuna pate jok chu pasal thadik tak ni ina ria apalian jok din hun khachang jok ta se chu anun zu sakani mi alowang ti chu a hrechiang viawani apate jok chu na malpui kak duai chu ria om po lang lo hian ralji ka telam churon panin ekhai pasal tha teu kan thu chiat lai in ron nang fuwa azialo hle mai kha khoilam kal tur ngai ni le ke hi choilen kho pasal tha zam lo vakani e nui sang hian aron tia ralji ka chuan o ni mo nia hei ke ni po kan han zin kho thong loka kan hola mani e tin zam lo vanen chuan anin mer ta chat mai hetia anin lom kual vel chung hian zam lo va be pui pa te kha an lo in thiar fi hlim dia ka an che vel lo mutu te la in an lo en liam ve top mai boxi zam lo va han hoi chuak chuan o khai khonge pasal tha kap vela te kha an tiang he ho anau te chuan an kal ta ni kha an lo ti thave mai boka chumi zan chuan pasal tha zam lo va te ria buk chu tawmin atuk var triana an kal san le ta an sajuk sarepla an a tir treu mai boxi vombela le kap ruma chuan pasal tha zam lo va fel ziangot chu an soidun sap renga do sanga po azengai boka lut le to in angoi le ngur to mai ralji ka chuan dik theina hretangang lo ni turani taya engin nge momol chele iziai thak tak dai mai le ati po chuan kapa engmani lo kanu kangai to e mani nui deuh hui chung hian ati mai si kara zanli ngotan riak ta se chun po an hai ta hle tia chuan do sanga chuan apa hne na se chun tlo ko izoka du thu soin nangni chu lo vatlang mai ro ti in dan man lek lo hian apeng ngal nala do poran zui ve an tum chu ralji ka chuan pasal tha zui du su zui du lo ani kha ti in mong kon kholam pan chuan an kal zui ta a do sanga po aman mo boka akal chakher mai thim ma tha chuan se chun khuwa chu ain pal lut ve rama mundang po pan buai lovin thang hiangi te in apan ngal thang hiangi te in an lut chu zamukale pitua moi chawang muta ekhai pi moi in lo damem khongen hiangi kawak mu lo ve antia ma se chan na renga dong lo zamukalam chu hoin muka niangi chunga enge thleng anti phong maya zamuka churon hoi chuakin pasal tha ka farnu chuan pasal min santani aron ti bul deuh maka ma se do ranga chuan zamuka mela chuan diklo aom ti mu thei tlat engtin mo han soi chiangte antia chuti lai chuan pitua moi chuan pasal tha keman kan hrilang se mual sang mual kil upa fapa in aron rim thina atir chuan adu lo viawa ma se engtin nge mo alo min tak ni kan hriat lovin alo zui hove tayani antia athu soi lai chik takalo en tu do ranga chuan pitua moi chuan thudik a soi lo ti hrengal mai a chan po a ma thang niangi bola ya a mela khan sheom ti na a mu lain tuna chun lom mela putel tlat do ranga chuan alo ni mo ati ve maya zamuka chuan ke chuan kala oi theilovani niangi khan voi tam nuk vela anin thu kha kabula soi thina ati man chawa pitua moi chuan muka mangai na hi chu mak devania kan hriat lo kara hian alo piang mai thin mei chia hi chuan min chul nel pe ya piang hi kan ngai na mai zelania alo ti ngal zunga do ranga chuan muka pona in belok teang ti le pona chua ruala zamuka pon azui chuak ve ngal zata pona chuan do ranga chuan zamuka chu athei to pa chip chiarin thila zota zamuka poina hilve zel boka zamuka soidan manga chuan thang hiangi hian du wang rengin nuk vela chu azuya ring thei tlat lo do sanga ril ru chu abuai tak zetani mual sang lama chuan a zui ve mai donem niang zui ngota se du wang renga zui aloni si chuan ain ti mual phole kani mai don si eng poni se lalin pan phot chu atum ta lalinan dailu chuan lalza hmuak apon alo lom thiam viau mai eng emon soi hnu chuan
zolbu ka pan ve ta zolbu ka va thlen chuan leng len hun ala ni lem lo boka tlangwalan lo kim viu le ngal do sang an han mu chu an lo chi bai nak hloma do sang a chuan aril ru kap tu chu a mela ti lan lo sham tumin midang te chu a beve bora chu ti lai tak chuan thang hiang i te in a chuang kai ve reng thin kap luaya hian kan hiang mel thai mai chu kual khu awa cham rei ve mo ani yom lo chuan ke ni ang duang chuan len na kan vai ni der mai kati a han tilar lar chu a thian ta chuan an lo nui ham ama do sang a chuan chu hiang i chu khoilam khuala nge mo a thang le ti in a lo zot zawa kap luaya chuan anu soidana kha chuan apu te dam lo kanin mual vum lama zin ani ome ma se zamu ka zo khi kal omania me chia zo ka kal da ya pi moi po hi atimak ngot mai kan hoi hai der ani ta khi an ti le langa a thian te po chuan ningot mai an lo ti ve clear bok do sang a chuan thil dik lo in phum ru chu a om chiang ti reta atu khu lo war chuan do sang a po malak mai dan tur shelo taka zolbuk tuala alo din wang lai chuan upa khu phira fanu zapari chuan kha kan pasal tha chu ilunga valeng om vung ve ti pain om zenei zat hian anmel rala do sanga chuan leng shan love ti na nui liam ve maya zapari chuan tuemo om to lo ngai nei de woni lo mo aron ti le sha ma nui chung hian tamai mai thin cha chuan ke ni ang duang ta chuan du thu sam suang tu na bak ngai tur po va nei sui do sanga chuan alo ti vele maya zapari chuan i chiang chiamo alaron ti le sham do sanga chuan angai ru to viu mai ma se ti lan chu moi chi na hre si lo thang hiang i te in lampan chuan akal le ta zoka a thlen ma chuan rol thar pakhat hian pasal tha aron ti sapa he rol thar hian zan lama pona zamu ka thila zot lai kha alo hre ni do sanga chuan engani ta tin rol thar lam chu an hoya rol thar chuan alo hui ta ka chuan do sanga pon apan ve mai bok rol thar chuan kot chualama hruain an hnung nili liam ta a thil mu chu a hril ta veka do sangan chung thu a hra chia chu a thin rim ta kher mai lalin lampan ngal thuin lal zamu kale au pa te na chuan mual sang khom na te an zota an ni nan lo hril nu chuan lalpa mual sang chu tlo zok ka duwa kar kong tlatur faisa min pai theyangem an tia lal zamu ka chuan thei tu ke ti in anu pui hna chuan faisa bok sak tur chuan an hril ngal faisa chu aip te puya chuan thunin lalle upa ten an hril na lam chu apan tawang wanga khatia thang hiang i tlan suak nuk vela ten an man le taxi a khan thang hiang i ril runa le beidong lutuk chuan ngoi rengin nuk vela te chu azui ve ta top mai ani do sangan se chuna lu ni chia tlai thim dona mual sang khua chu an dai lut ve ta nuk vela chuan mi mu tam lo tur ang berin thang hiang i chu an ina a hruai luta nuk vela chung te chuan chu tiang anula por chip chep an fa pai na ron hruai hongot chu makan ti kher mai ma se eng man soilem lo nuk vela pa huliana chuan taya hei khoilam nula nge eng tiaron hruai hongot nge mai ni le ti na zota nuk vela chuan kanu pui tur mole ti pain afarnu ka moi hna chuan thang hiangi insil na tur le thuam thabel tur te lo pe turin an tia thang hiangi an insil faya thuam tha an in bel meu chuan atira an mu angkha alo ni talo top mai nula mel tha le hleitling pian thiam zetani zia chu an muta ka moi chuan ti tlang nel tum takin abe seu thina thang hiangi poina rul tok lek chuan a chang ve zel bok zana lo reya nuk vela point thang hiangi chu thedara akak puilon ngai tum chuan a hel tanta ma se thang hiangi chuan uvel ka thatin bi nei lai ani tlat ngak ri deuh mai ro alo ti ve tlat mai si nuk vela ti ngai na helo chu zalo zetin anui suk ringota ti ngai na om hek lo le sobel bula atam chola ni ta ber mai ome
do sang apon achak thei ang berin mual sang lam chu apan ngal ngar ngara zan po mu manglova akalta ngat ngata chuan ani thumna lenglen hun vela mual sang kot chu chu athleng ta hlol mai lungdo a chuan an thu ha dam wanga kho chung chu dai luta lalin lampan chu tha a hria in lalin lam chu pan ngal lalin bul hnaya upa in ti hriat taka chuan thom alo tha kher mai thom chuan ngai thade wanga tuwe mo hian niangi ati ri ni om tak chu a hreta hriat chian tumin abenga hando viwa ma se thom danga tambok nen lalin dai lu tur chuan akal le ta zoka lalin an dai lu ta lalle upa ho chu zupui rui ti hriat takin an lo meng nu phu to hlom lalpa ching zawa chuan kha khuli ni em nge nia ka khotlang wal kalamit bi fu lo zingami ini zok le se chil deuh nak chung hian alo tia do sanga chuan lalpa i hretike mongko na tanga lokal kania ka hming chu kham vela ni i khuwa hian zan ni khatlek ria kadu dewa iremti na karon til cheni e anti chara lal ching zawa chuan o ni mo iron thleng tai dewani ron thleng ma deuh la chu hei ka upa huliana molam na roi iron nang man tur hiania alo ti dam thuama do sanga chuan ani mo karon thleng har deuh chuan ka chan ro pui hle maya ati ve mai boka lal ching zawa chuan a upa huliana chu melin vela pa engtia vela hian sotianga nula mel tha te ron thur chuak le mai thei thin nge mo ni le ani hi anula mi via waniang a mu thei e mai ti paina nui ang huka lal ching zawa thu soi chuan abenga ver tazar mai upa hulianan a chan na chu alo ngai chang ru verana upa huliana chuan sotiang so aron hon don ti po ka thlok bik lo ran ngau zongin ka chuak don so tinge ya ma se aron hon rum chu ka ring bik lova a soidanin mei thai fanu ani oma karon in palai fel ngal mia man le mul po karon soi fel ngal vek ati mai sia anti chara do sanga ngai chu a thalo to kher mai upa pakhat hian khoi khua tangin nge alo hon kha ke hi thil hi ka rei hlei thei thin lova aron ti fea upa huliana chuan se chun khua ati ni khamo anti chi achu do sanga chuan nging deuh dot hian a in hre hialani engwanga in nei mai nge an niang adu lo chung vauluina mangin anei lui tina emni ti ta chu angai tua kual na satamai har chuak zokin lalpa i khuaria min phal saka kalom hle mai zolbuk lam kan pan ve to nge ti ina chuak zui ngal a chuak chuan zolbuk pan tamai lo chuan nichina thom chu lai na in hnuaya chuan lut zavin in hnuaya tang chuan thom chu ngai thataran mai thoma tambok nen engma hriat thero anei lo kal chuale mai atum lai chuan mei chelung chia in nit fai iri niom tak hi ria abengan do chian fe po chuan a hre zui le tatlat lo zolbuk lam pan phot mai chu tha a hriat awangin zolbuk lam chu panta zolbuk a thlen chuan an zolbuk trom te an dil hnu chuan bobel chu a boliam zui ngala valupa pakhat hian lo be ngal sokin an molom an phur tlang boka tuman mit me koi po an lo mulem lo mual sang khua hi in za som nga vel bora in chal khuan nia pasal tha khual kai po hi pani khuang chemale shan niara an neya an ni ba ka hian pasal tha a chal ngam kut thlia tham zet chu an ko lo me heng te wang hian an kho che vel te la ka po an hoi sang fu rengani an kho tuitlan hi a tha nge ni an nula tlang wal po an tlon tlaya tha in an mai tlang po a tha hlom viu mai an lal ching zawa hi ro rel thiam tak ani lem lo awang hian kho in lungrual taka soitur chuan ni lo an lal le upa ten an zir wang nge an zir lo wang zong ni an tlang wal te hi nula lama an hlei fu mai an kho nula tlei rol ek to hi chu kewan tum ngal furzel maya hei wang hian an nula te po hian khual lama pasalan mulo pha fo rengani nulat puitlin thlenga an thiang hlim na hum thei hi chu soituran om ve zau ti chawan ni ome an lalle upa te po me chelama hi chuan
an harzak hlom mai hi engwang tak ni mo chu tiang khua chu an ni awangin khodang an khochin hriate hi chuan an tlopo tam lo viu reng ani chu tiang chu ni ma se an mani hi chuan uan nan tak an la mang jok ta da le ngala kho hri sel kan ni tina ani mai an ti hlau zel ani ome do ranga zolbu kai po chu leng hon hun ala ni lo awangin a chuak le thuaya nuk vela te in nia a hriat chu abingun deuh trula a hriat awangin alan theina lai thim china ading deuh renga thang hiangi hi afala mu phot adu ani adu wang renga nei ani chuan a hosan ngal wanganga ma se du lo chung ti luina manga nei ani chuan a hruailet le ngei tur ani ti chu aruak mandan ani leng hon ar a khuan nu lok chuan zolbuk apan vele ta khual buan ten han nei lopa khotual tlangwal te ka atangin nuk vela ber po chu a hra theita makti dewa nei chu hemi zan hian nuk vela hi zolbuka awam zan khuwa ve tlat hiani atu khualo wara do sanga po mual sang kho mor fem lama chuan thlen in dap turin aliam ta kholaya akal vel chu nula then khatin an lo hmuwa an mel zui vong mai kho mora in cheve to tak chu panin thlenan dila mikhul kan har ngai lo ve an lo ti ta ka chuan in chunga chuan alut ngal me chenau pang pani le nu lavalai tak hi an lo oma athlenin nu chuan alo endu viu mai amo lo ve chu tianga tlangwal mel thale hleitling zat main anni in chung aron dai lut ta chu mitala viu tur poni rengani do sanga chuan kham vela ani thu te khual pang zin aron zin ve mai ani thu le ni hi thum vel chama tum thu te asoya athlenin nu po chuan o ani mo keini ina hi chuan me tui nai han hlui tur che kan nei hau lovanga ma se bu na chu kan phang bik lovania alo ti ve thuaya do sanga chuan khonge tuk chuan me tur te da ya kan dap sinange ti in a thal nen chuan dai lama pan ngala dai nai te a chuan khuwa wang te du sangna adon wang nge ni sakhit tuai aka plau mai phur takina thlen in lampan chuan ale thuaya athlen in a thlen chuan an lo lom kher mai satui hang an hob lo na chin po are to viu ome do sanga chuan chan sokin tuk chuan atan asa thalai le a chek te chu siamin tuk chuan chu puar takin an eita tuk chuan an bar kham chuan vai bel te an zuk le te nu chuan kho chuan mai tura in soin athlen in chu achua san le ta a nuk vela te in lam chu pan chuan akal le tangota thang hiangi mu faldan azon fata tul tlatani do sangan nuk vela te in a thleng trep ti a chuan thang hiangi chu nuk vela farnu nen thingphur turin anron chuak chia nen anin tok ta tlat thang hiangin do sanga an muthut chu makatilu tuk chu ameng bial ko mai beiseina tharaneya alom viu rualin a in thlashun na chuan a hne jok ni turani reipo mel ngam lovin nuailama bi ngal thuaya nuk vela farnu ero chuan nulati ata na moilo khopin amel uluk thung do ranga chuan zui ruk nge ya tum het ngal mi mai ani mual sanga hian omreya du lo shima wangin ani tur ang ni thuai adu awangin ahun thanei chu bo pelatum hau lo athlen in lama kir le thuain ramchin chiana chuawa atum thu asoi nu chuan athuam tela in thang hiangi te chu a zuita kot chuwa thlen chuan thang hiangi te amu mai lo adin wang lai chuan fe kong lama an liam tur chu awa mu man le chia chu lampan chuan akal ve ngal thuaya thui taka kal nu chuan kong chak lama thing chek ri kar thoma hleta chu lampan chuan thom chu hau lovina kal ngal achak deu lo kan nuk vela faranu thing lo che kar chu mu thuaya thang hiangi ero amu ve mai lo nuk vela faranu chu helin chu lai vel chu an fang zau dewa pia dewa thang hiangin thingtang alo ban me lai chu muta thom dim taka pan hnain o an thian khara thang hiangi ron hoiletin do sanga an muthut chu aphuzok mai rilru tak chuan do sanga oma beya ku avong chu chak
mà sẽ ngắm xí lâu đầu sang à hiền anh angin nghe anh ai ang ti ta chu anh ai tua kual na saman vía vani đầu sang à chuan rồi phía taxi hiền niang i chunga thil khen dan himin sil chiang te ati ngal tol maya niang i chuan udo i tlai to ni anti sapa đầu sang à chuan chu inu thil soi dan kha adik ti na ni mo anti ya thang niang i chuan eng tin nge soi ti sapa chuan atra chuak chu ain sum rama đầu sang à chuan nuk vela i ni ina soya anti chia chu thang niang i chu ameng ngal ko mai kanun chu tiang chuan a soya mo ti na mit tui chu dir ngal zunga thu sop nokin kanu eng tin nge hatiang hian ka chungai ti thei ti na phun sep lai chu đầu sang à chuan kai thovin niang i thilom dan min han hril vekte idu lo chunga hetiang thil hi i chunga ti an ni chuan ka hruai ho le nge yang che ati ve ta chu trong kam chuan thang hiang i chu be sei na thar siam sakin a chunga thil khleng zong chu a hril fai ta ke la đầu sang a chuan ani le mut pui to chem ti in aril rukap rutlat tu chu an zot tol maya thang hiang i chuan tun thleng chuan lam kala siam ve thei zela ma se ka chuan lam siam hian dai lo hunero anei nge yang tuna chuan min la khoi lo ati thom chuan đầu sang aril ru chu ati hlim kher mai thang hiang i chu ku in hiang i ka mangai che chu wanga helai po hi ron thleng kani ka hruai ho thu yang che zanin zan laya in atangin ron chu kang che ati mek lain nuk vela farnu thom a heta thut sia ka soi kha reng ro ti in aliam santa đầu sang à chu a tho veng huai mai ma se thil ti tur hi ala ko viu mai si zui lovin an chua don lo ti po a hrengal đầu sang a let le ta chuan kho khan vel chu a bel chiangin zan thi ma po buai hau lova an zo theina turin abi uluk kher mai du to ka bel chian nu chuan a thlen in lam chu a pan le ta a thlen in nu hnen a chuan an pasal tha te chan chin chu thiam takin a zot kual vel ta a hriat duang te chu rin hlel kai lo thei tur ang berina zot zela a hriat duang te chu hret hokhatin ain hreta zanri ei alo huna zanria ten bar nuwa zolbuk lama pan vele ta mual sang tlangwal ten nula rimpuya an som tlata wangin mual sang nula mel tha partini runa an loi luta partinin đầu sang à an mu chu mel tha ti kher mai amit meng chuan han zai ral thin ma se đầu sang à chuan lu tira amel zok ba kha amel ve tlat lo chung ta chuan partini ati thin rim lur ringota ama le ama chu maka in ti hialani avoi khan mu na mi khual le ngal laka chu ti chiama aril ru ape ngal chu ain horum rum to zoka ma se partini hi adem om haulo me chetan chuan azuna uailo chu thilhar taktur hi anivere ngani leng hon ar alo khuan al ta ka chuan tlangwal ho po chuan tho traka do ranga te pon zolbu kan pan ve ta zana lo reya zolbuk chunga chuan hnar thom bak hriat tur om to lo zanlai ara ron khuan ta thliai a chuan thom dim taka tho chuakin bobel chu a boliam chuak ngal thuaya rang takin nuk vela te in lam chu apan ngal repodin main nuk vela te kong khar chu zoite in aron in nortola thang hiangi chu thom dim takin aron chuaka do ranga chuan akuta lo chel thuain man mo takin athlen in lam chu an pan ngala athlen in telu ka hnuaya aral thuam da lok sa chula in kot chuala man panta chun lama an zo tur lam alo chian chiang bokka bahla hau lo chuan ram lam pan chuan an kaltangar ngara do ranga chuan an hnu an chui mai theilo nan kongru failai zel chu azo puiria thui takan kal hnu chuan me cher lian vak lo chu an siama me cher eng hnuaya chuan kalanuam ta deu kalpon kalchak sotani khatia thang hiangi chuak thom kha upa huliana nu pui chuan alo hrevereng maya ain thiar tura nga in angai saklem lova arei tak ema wangin an pa chu kai thovin niangi in thiar chu arei ta viu maya to sual te helo va to kanilo mo antia upa huliana chuan
ain pai thol ngal te pon yang chu enge mo hle ka hian rilut zel te su ti in nar zui le ngal maya upa huliana nu pui po chuan ngai that lo na dang nei lem lo chuan mu thil le an tuma ma se mu hil mai thei tatlat lo niangi la ron let ti aom ta box si lo nen khuan ma sa khuan hun om vela chuan an pa chu akai har le tangota upa huliana chuan enge ni le ta mu mai te ati luka an nu chuan niangi hi la ron let mi alovania an ti le ta ka chuan upa huliana po angai athabik chi to lo tho chuang ngalin meicheran sikaya ona chuna chuak veta ma se eng thom ma riat tur awm si lo an thenom te ti har hlau tak chung chuan niangi tinan ko lo lava chon tu anom mai tak lova chuan zolbuk lama pan ngal zolbuk ka vatlen chuan valupa zom liana zun zung nen anin nang chia thilom dan te hril nu chuan valupa zom liana chu nuk vela kai tho turin alu zui le ngal nuk vela ron tho chuak chu aron ter ngal at mai kan mi hringi mai chu katlan bo we te hi alo ti le te hi aniange ani vai chuan a chak lovang aron ti chuak bora an thoma chuan zolbuk riak ho chu an ron har fai ta vek bok nen niangi zon dan tur chu an rel ngal chu ni tapera tlangwal zong kalvek trul an tilem lo bok nen tlangwal som ni vel chu valupa zom liana hovin nuk vela nen thang niangi zong tur chuan an chuak ta an kalmain nuk vela chuan anu chu eng hun vela nge a chuati te an zot le te a anuin zan layar khuan nu lok vel ni in ka ria ati ta ka chuan rang takin kot chualam chuan panta ani nuk vela hian thang niangi khosa zia angai tualet khan atlan bo ani ngei aring het ngal mi ma se mei chia mai le ngal zan layaram noi lampana atlan chuang mai ngam chu makatiru view thung kot chu atang chuan sa chun lam hoi chuan an kal ve top maya nu mu turom heklo rin zon top chu anti theisang beraniri tlat do sanga te po chol lova an thei anga chakakal zelin khuan masa khuan meu chuan an thleng thui ve viau to ma se me chekal pui ani awangin adu anga chakka an kallo awang chuan aril ru chu aman mo ruvi mai ma se akianga kal ahmangai chu anuk chawlu tukang ti a hlau ve si awangin a thamil tok zel chuan an kala nunglam thom po angai chang rupa reng bok an mani thom a hriat mai lo awang chuan alom ru hle ani ma se ron hun an nei don ti chu akut zung chal a hriat chian tlukin a hra chiang hle boxi chuwang chuan muang chan lutuk chi ani lo ti hria in chol muang hau lo chuan malaman pan sau zela thang hiangi po amirin berle a hmangai kianga chuan akal thei fu mai hale chau soi hau lo chuan a pen ve trau zela korte pakhatan thlenga tuite inin reivak lo an chong nu chuan in thurual takin an thorual ngal thota in nui sak chung chuan malaman pan leta leilungalan meu chuan mual sang ram valpo an pel ve trep to chutia malam pana an kal sau lai chuan do rang hriat na chu aron setadat mai do ranga chuan an mani ron tu ten an ron nai tranti a hra thiam ngal a beng fing tak po chuan an hnung hlataka thom chu a hra theita thang hiangi bana chuan selin ama aya chak chuan a kalpui ta dor mai thang hiangi po chuan hra thiam takin a pen ve hlok zela ma se me che thana na chuan chu tiang taka chaka kal chu alo tlin rei tlat lo udo ka halu tuk cholok teang ati tange nge a do sanga chuan chu tingot chuan an ron phathuai don ti a hriat awangin engtinemo dan buai dan azona trul ti a hrangal thang hiangi chu thing phena lo thut tirin aron tu te lo kal nge na tura chuan ngalhem pathum palilai asiama an kal leta ni po sang ta viu mai an pum ruak no puar na turan mamo ti asia faisa chu ak chuak ve tho ma se han chum turin hun an nei tlat lo nakina chuan a hnung hla tok taka chuan na tur tre vong ri an hreta
do ranga chu nui sakin ti kha chuan tlemin an muang ve deuh mana ti in ram thelo khom sa te chu kalpa in an eimol mol mai valupa zomliana te po in leilung alo lan ta ka chuan an mi lai te hnu po an muta ma se mei che hnu ngot ani lo ti chu an hra thiam thuaya chu ti ani chuan tunge ni ta ang an mi lain athurual pui hi ti chu an in zona ni ta chu tiangan kalmop mop lai chuan ni po atlang sang viu to ti a chuan valupa ber chu atre tarong rong mai do sang angal hem siam chu alodai per chu ni in angal ru chu atliak ti achiang viu mai boxi pia deva pakhat kalfal deuh chu aron travel tak tua ra chuan film khurtur chuan an in out chu la an hmashwai tu valupa berla hankal le chi zia jang ni to heklo nuk vela thin rim chu a ang tun to mai ami zian hra chiang hlom boka tu man chan chia an ngai lo an ngoi thap ringot mai ani tlangwal som chuan valupa zomlian ale tlangwal pakhat chu kholama an zon hole tangot mai ani nuk vela thin rim lak lo to la chu mengrum ul chung nakal mok to mai si tlangwal ho po chuan ngoi rengin an zui ve mop maya nakina chuan an mi teram thei eina hnu ni om takan muta chung thil ten muta ka chuan an hlat vak to lo ringin an kalchak sawa do sanga poin an hnunglama thom chuan aron hnai chak sot zia a reng mai si thang hniangi hria ta soi chu adu si lo a chan chu a hlau thona hlawani ruam pakhat an lut chia tia chuan do sanga chuan birung na tur amel ngala an mani tu te hi da that then mai an nga in a hretlat to ni atum aya ma amul sang tlangwal te chu anor let an tul don tatlat an chak deuh thingkung zar dua chuan thang hniangi chu pot ka in akak puya chuan lo thutlum tlat tura ti in ani chu achuk le ta thang hniangi chuan film khur ro ti sappa chuan an mel rala do ranga chuan nui sak pa hian kalo kir le thuayang ti pain thanglama chuan achuk thazui le ngala an chona hnu te chu athup le vek hnu chuan mautluk ni vel an kal le a chumi hnuwa konglai taka alo ding ta reivak lova chuan thom chu a hreta ngal mai renga thom chuan alam chu aron pan hnai zel muam da hni vel hnuwa chuan tlangwal som don hi an ron lang thot maya an ma tlangwal lo ding an hmu chuan an ding ngal thapa ma se chu tlangwal chuan a hnung chon tlata wangin a hmel an hmu thei tlat lo nuk vela chuan tungei nei kan kong lo dal su an ti thota chu tlangwal chuan kirle thuai zok ro alo ti chum mak thung nuk vela bok chuan tu chunge mai nia kan kong dalai din tlat le thi du lo chuan kiang rang ro aron ti vin le thata an ma tlangwal chuan kiang du lo ta ila alo ti vele tlat mai nuk vela thinin a tur talo nula pakhat mai tura chuak an ni awangin silai tu manan lo hum chuak si lo tlangwal pakhat nena chuan alu sovalaro min ti khotlai mai an ti tuara chu tlangwal po chuan a chem phorin aron tlan phei ngal aron tlan thleng trap tia chuan an ma tlangwal churon in her thutin aran arang mangkheng hian aron dok chuak puta amaron sa tumaron panmek tu chu thut hniam zau pa in an tlan pel puata nuk vela ma tak chuan avading ngal chat atlan pel pala chu ril bo nuangin atlubok der mai le ngal nuk velan an kong lo dal tu mel an mu chiang chia chu makati chu ameng bial ko kok tamai tlangwal dang te po chu ti bok an khual wal khani ti tu manan hai silo nuk vela chuan nang mo an tingota do sanga chuan oni e se chuna tangin I hnu karon zui zel ani hi an ti chi mai chu nuk vela makti lu tuk chuan soi tu re nga helo chu ta nuk vela chuan boro aron ti thuta ama po chuan do sanga chu an bo ngal popa ma se ama ading hi ala hre chiang lovani akhabe chu ringal burin athal ngal thlot tlangwal dang te chu melin hei hi kan mimal buaina ni telve tral du in omem ti inan mel kualdan dana nuk vela chu khabe tuai de vat chungaron tho chuakin
tu nge kuti thla khi hrelo ani mo thi son ro ti paina ron bole ngal rok do sang a chuan sir lama lo person zau pa chuan a khabe a bok alo nekle bura a hlom le ngal nok mai do sang a chuan me che om nem jok te nelak ching hi ka huat zong takan ni ti pa chuan hnuk vela ron tho chuak mek chu a khu pin a do le popa a thal zui le ngal der tlangwal te chuan chu tianga an upa fa mi khual mai mai na soisa chiam chu an mu thei tabik lo ni turani an thalan lek chuak ta ma se an thal fang po an me be that ma in do sanga chu aron dok chuak phuta a kong nam chu an ron tai pheita an tre ngal chel chul mai tlangwal panga ngot chu tai bor thler huain an thu sop nuai loma do sanga la chu mu tur alo om to der lo sun zam le zel tur